Tuk chhuak nuam ule. Vawiin atan Bible chhiar dan tur tih thupui hmangin devotion tawite kan nei leh dawn a ni. Amaherawh chu tukina kan zir tur hi a pawimawh em em rualin thenkhat inbeng lo ti thlep lo hram ula, Pathian thu hi a hlutna tak tak kan man theihna turin awmze nei taka kan chhiar hi a ngai thin a ni. Hei kan ram hi Bible chhiar kan taima a, kohhran ang te pawhin kan chhiar chhuak nasa thin a. Amaherawh chu kan chhiar tam ang hu hianin kan nun hi min ei lo hle mai a, kan nun hi a min siam tha tak tak thei lo te pawh hianin a lang thin a. Chuvang chuanin. Uluk takin tukina kan zirlai hi zir kan tum dawn nia. Deuteronomy bung 11 chang 60 thu leh chang 18 thu hi kan chhiar anga uluk takin lo ngaithla leh ila. Fimkhur rawh u khai, chuti lo chuan in thinlung chu bumin a awm anga, in peng anga. Pathian dang rawng te in bawl anga, in be mai dah ange. Chuvangin heng ka thute hi in thinlung leh in rilruah khung ula, chhinchhiahna atan in ban in zem anga, tin in mit leh in mit inkara chalhrenna atan a awm bawk tur a ni tih kan hmu a ni. Lalpana thu malsawm rawh se. Amen. Leh kan thupui kha Bible chhiar dan tur tih a ni a. Bible kan nei a, kan ke vanga Genesis bung khat chang khat atang kan chhiar anga ni mai lawm kan ti mai thei a. Amaherawh chu Bible chhiar dawna kan hriat tur thil pathum han tarlan hmasak ka duh a. A hmasa berah chuan Bible hi kum tam tak liam tawh a ziak a ni tih hi Kan chian a pawimawh em em a ni. Bible-a thil thleng te, a ziah hun lai kan han tih te hi a kar a zau viau mai a. A thil thleng leh heta a thil thleng an ziah inkarah khanin thu a inhlanchhawn te a ni thin a. Chuvang chuan a ziaktute hian Pathian Thlarau Thianghlim hruai leh pawlna changin Ziak bawk mah sela, Bible-a thil thlengte leh a ziah hun lai hi a kar a tla nual hman thin a. An ziah hun lai leh tun hun inkarah phei hi chuan kum tam tak a tla leh tawh bawk a. Chuvangin Bible kan chhiarin hrefiah turin an hun lai dinhmun zir hmasak engemaw chen kan lo hriat ve theih te pawh hi pawimawh a. Chuvang chuan Pathian thu a awmzia tak tak hre tur hianin Lehkhabu pawimawh kan tlin tawk ang chin, kan lei zawh tawk ang chin te pawh hi kan lei ve fo a pawimawh em em a ni. A dawt leh ah chuan kan culture mila ziak a ni lo tih kan hriat a ngai a, Pathianin hnam tin chi tin tawng tin te min siam a, Bible chhunga mi hi chu a tlangpuiin Juda ho culture chhunga mi kha a ni a. E, Bible hrilhfiah a tul chhan te leh Bible kan chhiar dawn a, a, heng ang sawi a tul chhan chu Mizo culture a thleng a ni lo va, kan culture milin a awm lo va. Mizo culture ah chuan fa tlum berin inpui an chang thin, Juda ho ah chuan fa u berin inpui an chang a, pa malsawmna an chang thin a ni. Khatiang ang khan culture hran a nih vangin Hebrai ho leh Kan hnam nunphung thil eng eng emaw lo inmil thenkhat culture and practice chungchangah hianin lo awm ve bawk mah sela a inthlau em em a ni. Chuvangin Bible chhung thu hrefiah tur hian kan lo ralkhat rin dan leh ni tlata kan lo ngaih tawh te pawh a dik lo a nih chuan mit del thing vawn mai lova a dik zawk pawm ngam tura kan rilru kan tih zau te pawh a pawimawh a ni. A dawt leh ah chuan tawng dang daih a ziak a ni tih hi kan hriat a pawimawh a. Hindi-a tawng inlet tur pawh hianin kan tawng a lo in an lo vangin tawngkam khat lek pawh kha hrilhfiah turin sawi kual deuh duah te pawh hi ngai thin a. Kan tawng kau chheh te a chhuah dan te a lo in ang tawh thin lo va, kan tawng bungrua a in an lo vangin a Bible hi tawng dang daih a ziak. He tia tawng danga lehlin, he tia sap tawnga lehlin, sap tawng Mizo tawnga lehlin chhawn leh a nih thin avang hianin e Kan tawngin a daih loh chin te a awm a, chuvang chuan a nihna ang anga lehlin kan hriatthiam theih tura a han her rem ve hlek te pawh hi a awm thin a. Tin, kan Bible hman laiah phei chuan Mizo tawng un tak tak a tam a, thangthar ten kan hriatthiam tawh loh a tam em em a ni. Chuvang chuan Bible kan chhiar hianin tawng hi kum za lek chhung pawhin a thang zawt zawt mai a. A Kristian na ina Mizoram a rawn luh tirh laia Kristian hmasa te kha la dam se lang chuan vawiina kan tawng tam tak hi chu an hrethiam pha tawh lo mai thei a ni. Chutiang chu nia kum za lek chhung pawhin tawng hi a thang em em a, a tawng bungrua rawn piang thar a hma a sawn ve zel thin a, tawng te hi danglam chak em em a ni. Chutih laiin Bible ziahna hmasa ber hi tawng dang daih Hebrai tawng te, A nih hlawm avang hianin zirchian a ngai a, a thu hman te hi hrilhfiah fe hnua fiah chauh a tam ve thin avang hianin Bible kan chhiarin kan hriatfiah loh te a hre zawk zawh leh rawn kan peih a ngai a ni tih kha ka han sawi lang tel duh bawk a ni. Tichuan Bible kan chhiar dan tur chu hetiang hianin kawng liin ka han tarlang ang a tawi te tein. Bible kan chhiar hmain tawngtai phawt thin hi a pawimawh em em a ni. Thlarau Thianghlim tanpuina leh a pawlna, inspiration, an tih ang chhia kha dilin tawngtai hmasa ngei ngei la. Pathian chu zah takin, Bible pawh zah takin hmanhmawh hauh lovin kan chhiar hmain thlarauah kan inbuatsaih hmasak hi a pawimawh em em a ni. Hei Hindu temple ah te, Buddhist ho mandir ah te, Musalman ho ah temple ah te, Sikh ho gurdwara ah te Pathian khawngaihna zarah ka lut kimin an sakhaw kalphung te kan lo chik a, ah theih ang angin kan lo zir ve tawh thin a. Anni chuan an an sakhaw lehkhabu te hi vai puan nem kan tih ang hian an khuh a, zah takin an khuh a. A chungah te hianin thingpui in no tih te sikret a tih vel lighter tih vel an dah ngai lo. An za em em a, chu chuan an sakhuana kawnga an tih tak zia a tarlangin ka hria a. Mizo te hi chu a kan dah duh dah thin khawp mai kan Bible te hi tiro mombati chhit nan te a mombati te hi a chungah kan dah mai mai thenkhat chuan chutiang chu a ni a. Bible kan chhiar dawnin zah Takin Thlarauva Pathian pawlna dilin tawngtaina nen bul tan hram hram ila, tichuan hun thawl tui tak leh zalen taka kan meditate theihna turin hun thawl kan insiam a, hun awl kan ngah that lai berah kan chhiar hram hram te pawh pawimawh a ni. A dawt leh ah chuan a chang mal te te chu han meditate teh le. I chhiar mek lai chang chu i chhiar zawh chiah chang a kha. Chik takin han ngaihtuah bing la, han meditate la enge sawi a tum a, enge a thu kal lai mek kha, engtin nge a kal zel, engvanga sawi nge a nih, enge zirtir a tum, hetah hian enge sawi a tum hi tih kha han meditate vang vang la chhiar kal pup pup lo khanin a nangmah ina i hlawkpui theih turin tiang khanin Bible han chhiar ta langin chutah chuan i var hawk hawk mai ang. A dawt leh ah chuanin i duh lai chauh ni lovin a bung pum thu awmzia chhiar chhuak hram hram thin ang che. Mi tam tak chuan an duh lai chang an zuk thur nalh a, a dang ngaihsak tawh lovin a khalai thu ah khan duhna lamah an tlanpui chiam chiam tawh thin a. Thlawhna thlawk chhuak tur ang mai hian an duh lai thur nalhin an thlawh chhuah pui a, an bei ngheng tawh mai thin a ni. Chuvang chuan i duh lai chang khat te chauh emaw, chang khat pawh tling mang lo tan bunga a eng a eng emaw lai chauh tuipui fal bik nei lovin a chang leh a bung pumpuiin enge tah hian tarlan a tum tih zir chiang tura i chhiar chhuah dap thin kha a pawimawh em em dawn a ni. Sap tawngin Don't pick the first out of the context an ti a, a hun laia thil thleng mek leh a hun laia a sawi chhuah chhan ngaihtuah tawh miah loa mahni duhna lama thlawh chhuah pui kha a pawi tawh thin. I duh anga hman tangkai atana i duh lai thur nalh nalh lo la, a pawimawh em em a chu. A bung pumpuiin a thu kal zelin enge tah hian tarlan a tum, engvanga hei hi sawi nge ni, enge thil thleng mek tih a kha kan chhiar tel hram hram a. A pumpui hlim thla a kha, a thil thleng a kha kan hriat tel hram hram zel kha a pawimawh a ni. Tichuan, Pathian rawngbawltu leh Pathian thusawi thin te tan phei chuan chu chu a pawimawh em em mai a. Duhlai te kan lak vawng chuanin zirtirna dik lo te hi a tichhuaktu nih mai te a hlauhawm thin a ni. A tawp berah chuan a awmzia i hriat fiah loh chuan chhiar nawn chhiar nawn ang che tih hi a ni. Mizo Kristian te hian Bible chhiar chhuah hi kan uar khawp mai a, keimah ngeina ka hriat pakhat pawh hianin a kum zat apiang hi a chhiar chhuak mai a, tunah chuan kum 60 a pel zan tawh mai, vawi 60 chuang a chhiar chhuak tawh a ni. Khatiang ang khanin Bible chhiar chhuah te hi kan uar a, a tha, kan ngaina tur a ni. Amaherawh chu Bible hi kan zah, kan respect tawk lova, kan roh thiam lova, inhnial nan te phei hi chuan hman loh hram a tha a ni. Kan lo hriat dan te hi a sual thei a. A ngial a ngana pawm rem lo, an hun lai language leh an hun lai context a zira hrilhfiah ngai te pawh hi a awm thin a, rinthu a hrilhfiah mai lo va, a hre zawk te zawh ngam hi a him em em a ni. Entir nana Lal Isuan mithi chu mithin vui rawh se, nang erawh chuan Pathian ram chanchin tha hril rawh a ti a. Mithi leh mithi chu engtin nge an invui ang? An tlu hlawm reng dawn kha a nia, a theih lo a ni tirh u. A nge la ngana kha kha kan pawm dawn chuan a dik thei lo. Lal Isua sawi tum zawk chu, Thlarau lam nunna la nei ve lo, rinna la nei ve lo ho chu lo insawng bawl se la. Rinna nei tawh nangni piang thar tawh, Pathian chhandamna hrethiam tawh ho chuan Pathian ram chanchin tha hi nangni ho hian in hrilh a ngai a ni. A la hre ve lo ho hi lo in bawih sawm rawh se tihna kha a ni mai a ni. Chutiang ang deuh bawk chuan Lali chuan i kut ding lamin a tih tluk che chuan tan la paih daih rawh. A, i tan chu chu a tha zawk Gehenna kut kim a luh ai chuanin kut kim lova kut bul a vanram a luh pawh tha zawk a ni tih ang khan a sawi a. Kha kha angial ang an inti dawn ila tunge thil sual ti lo khawvelah awm ang? A tak taka kan tih dawn chuan khawvelah hianin kut bul kan inpel suau suau mai thei ni tiro. Lal Isuan sawi chhan a nei thin a, chu tak chu enge a tum enge sawi chhan tih tak kha rinthu a tlanpui loh hram hram a pawimawh a. An zing ata lo chhuak ula a hrangin awm rawh u. Korin ho hnena sawi te hi tam tak chuan Kohhran chhuahsan tura tihna angah te an han hmeh bel ngawt a. Korin ring lo awm khawm khuaah Kohhran te reuh te pawl an a zuk din a. Ringtu tlem te ring lo hlawm khawm ho zingah khanin an awm a ni. An nitin eizawnna leh an hnathawh tinrengah ring lo ho an kawm a. Tichuan Pathian ni ah rawn inkhawm thin mah sela, Weekdays ah an hnathawhna leh an eizawnna leh an nitin chet tlatna ah ringlo ho an thiante ang khanin an tal ve leh mai mai a, inngaihna sualah te nawm chenna kawngah te an tlan ve leh mai mai zel a. Ringlo Pathian ṭihna chang pawh hre lo thian an kawm te khan an nunah thil ṭha lo tam tak an rawn tuh ṭhin avangin anni ho hi Kawm tawh suh u. Nangni Kohhran ho Lal Isua Krista ringtu rinna nei tawh ho kha. An zing ata khang Pathian hre lo ring lo ho zing ata kha lo chhuak ula. Pawl pawl tawh suh u heng ho hi a hrangin Lalpa tana intel khawm rawh u a tihna kha a ni a. Khatiang te te khan a ngial ang ana lak dawn a rim lo thil tam tak a awm a, enge sawi chhan enge awmzia tih kha Kan hriat loh chuan a hre zawk te zawh peih tur a ni. Hei taima ka ngai a ni. Theologian ropui tak Bultmann-a khanin Religion is like an opium a ti a. Chumi awmzia chu sakhuana hi opium ang a ni. Opium ang mai a ni a, a a hmang thiam loh chuan an ruihpui vak mai a, an phul chiam thin a ni a ti a ni. Chuvang chuan Pathian pawlna Kan chan a pawimawh em em a, an nu zawng pawlna ni lo. Chung lam ata finna chu tirin a fim a, inrem a duh a, a thianghlim a ni. Pawlan min hrilh a ni. Chuvang chuan a nu chi ni lo, a fim. Mihring mithmuh pawha a lan danah pawha pawm nuam awihawm a, chhungrilah pawha thatna a khat. Chung lama ta finna nena thuam kan ni a, thlarau pawlna tak tak changa Pathian thu kan chhiar a, kan zir theihna tur hianin tawngtaina nen nasa taka kan beih hi a ngai em em mai a ni. Pathian pawlna kan chan a pawimawh a, tlan vak aiin fimkhur a tha zawk a ni. Pathian thu chuan, Fimkhur rawh u khai. Chuti lo chuan in thinlung chu bumin a awm ang a, in peng ang a, Pathian dang rawng te in bawl ang a, in be dah ang e. Chuvangin heng ka thu te hi in thinlung leh in rilruah khung ula, chhinchhiahna atan in banah zem ang che u, tiin a sawi a. Lalpa tana intih hrehawm a, tangka sum laka intih buai tum lova, hmeichhiat mipatna kawnga insum a, Lalpa tana inserh thin, rau em em a inngai, a hun laia kohhran te pawh duh khawp lo khawp a rau thin Ebian pawl ho kha an kal an kal hnuah chuan a rau bera inngai kha Musolman an inchhung lut dial mai a ni. Chutiang chu ni avangin Pathian thu hi ziah a nih chhan dik taka kan hman chhuah a, kan nunpui theihna tur chuan Pathian thu hi rilru fimin Thlarau Thianghlim tanpuina nena kan chhiar a, amah Pathian zahna leh Pathian thu zahna leh pawisakna nen fimkhur taka kan Bible hi kan chelek a ngai a ni. Hei hi kan hriat a pawimawh em emin ka hria a, tukin atana ka han thlang chhuak a ni. Lalpan a thu kan za tan malsawm rawh se. Amen. I tawngtai ang u. Lalpa, kan Pathian chungnung ber min hmangaihtu, i thu hi kan tan kan kawng entu a ni a, kan tan nunna a ni. I thu lo chuan kan nunna leh kan engkim hi a la ral dawn a ni. Lalpa, chuvang chuan tukinah hian i thu awmzia kan man thiam a, i sawi tum te kan hriat thiam a, Thlarau Thianghlim tanpuina nena i thu te hi kan ngainat a kan chhiar a, a kan nun hruaitu ah tak tak kan ke pen hruaitu ah kan hman thiam theihna turin i Thlarau Thianghlim tanpuina tukinah hian a tharin kan rawn dil leh e. Lal Isua Krista hmingin kan dil e. Amen.